Chhimthipui YouTube channel thlirtute leh subscriber zawng zawng te chibai ka buk leh a che u. Vawiin hi April ni 24 thawh tan ni a ni a. Tun tumah hian nimin leh vawiin nia Mizoram hmun hrang hranga thihna thleng tui tla an awm chungchang ka rawn tarlang dawn a ni. Ala Chhimthipui channel lo thlir te zawng zawng te lam thu kan sawi vek a che u. Kan channel hi lo like a lo subscribe te kan duh a, he channel hi lo thlir i lo en ve tawh anih chuan i thiante pawh lo hrilh la, khawngaih takin min lo share ang che. Nimin Pathianni tlai lam dar li leh a chan ve velah khan Khanpui khawhnuai hmun nghak khawpiah lawka National Highway kawng laih thar sira an lung lakna khuara tuitlingah Kemal Sawmzela kum 14 Pu Ke Sakhawliana fapa Darlawn Vengpui chu vanduai thlak takin a tla hlum hlauh mai a. A ruang hi nimin tlai dar ruk leh minute 22 velah khan hmuh a ni. Vawinia social media tarlan a nih dan chuan helai hmunah hian Darlawn mi tleirawl thenkhat tuiah an cheng a. An beisei aia tui a lo thuk avangin tuia cheng zawng zawng mi paruk te hi an invai buai nghal vek a, harsa taka midang an invai chhuah laiin Ke Malsawmzela hi a van duai ta a ni. Ke Malsawmzela hian tui hleuh a thiam lo niin an tarlang bawk a ni. Nimin tlai Darli bawr velah vek khan Pu VL Mawia kum 34 Diakkawn Kolasib chu Bairabi Road Zero Point bulah Pu Lalhlira tuikhuah siam lai mekah a tla hlum nia tarlan a ni bawk a. Pu VL Mawia ruang hi a tlak hnu lawkah hian lak chhuah nghal a ni a, tichuan vawiin Thawhtanni chhun dar 12 khan an vawi liam a ni. Nimin Pathianni tlai dar li leh dar nga inkar bawr velah khan Myanmar atanga Lawngtlai District chhunga raltlan Sangau a awm mek Pu Vanthawn Uk Pu Tuang Uka fapa kum 25 Thantlang Myanmar khua chu Tiau luiah in picnic a an kal chu sual palin Tiau luiah hian a tla hlum a. Pu Vanthawn Uk hi nimin ah vek khan Sangau thlanmualah vui liam a ni. Pu Vanthawn Uk hian a nupui leh a fapa pakhat a kalsan a ni. Tichuan vawiin ni April ni 24 thawhtan ni chawhnu dar khat velah khan tlangval ram nghaka Pu Liantlira fapa Arvan hnekhua chu tuipui ferry-ah a tla hlum a. Tlangval ram nghaka leh a thiante tuipui ferry-a inchiah dai tura an kal chu tuia an chen laiin ram nghaka hi a van duai ta a ni. A ruang hi mi tlawmngai ten zawng nghalin a tlak atanga rei lo teah hmuh a ni a. Tichuan tuipui ferry MTP ten a kuang siam sakin vawiin vekah khan an khua Arvan hne panpui nghal a ni bawk a ni. Awle hei tunlaiah khua te a lum hle mai a, chuvang chuan mi tam tak ten khawlum a inchiah daih tumin lui lam kan pan thin a, hengah hian kan fimkhur a ngai tak zet a ni. Vawiin April ni 24 a Lenrual Daily editorial hi kan tarlang teh ang. Fimkhur loh vanga chet sualna tih thupui a rawn dah a. Tum reng vang ni lo, van duai ve hrim hrim vanga chet sualna hi a thleng fo a. Hetih lai hian chet sualna tam tak chu keimahni lam kan fimkhur tawk loh vang a ni fo. Chet sualna tam tak hi chu pumpelh theih a ni thung. Mizoram dung leh vanga a kha tawkin tuia tla hlum hi an awm fo a. Vanduai hrim hrim vanga che sual palh a nunna chan ta an awm laiin hlimhlawp bawla fimkhurna tlachham lui leh dila tla hlum hi a tam zawk chu kan ni mai thei. Khua a lo sang a, lui ruam lamah intihhlima kal intihhlima kal kan awm fo thin a, luipui kiang leh tui chenna hmun tha dil kianga awm te tuiah an tla hlum meuh lo a, lui leh dil atanga hla. Khawpui leh thingtlang atanga picnic leh intihlima kal chilh ho hi tuiah an che sual tlangpui niin a lang bawk. A fur a thalin tui tlem lai leh tui tam lai pawha tuia che sual kan awm fo thin a, a chhan ber chu kan fimkhur tawk loh vang a ni. Kumin khua a sang a, ruahtui kan hmu mumal lo rei ta, luipui ruama intihhlim leh a huhova insuk te kan uar chho leh tan ta a. Nunna hlu tak hloh a nih lohna turin kan zavaiin fimkhurna hi invenna damdawi tha ber a ni tih hi i hre thar leh teh ang u, tiin Lenrual Daily Newspaper hian editorial ah a rawn ziak a ni. Fimkhurna kan tlakchham fo avang hian tuiah a tla hlum leh ta tia social media te hmuh tur a awm thin hi a pawi em em a. Vanduai vang chu a awm teh meuh mai a, chumi piah lamah chuan kan fimkhur tawk lohna avanga hetianga thihna hial a thleng thin hi mipui ten fimkhurna kan tlak chham vang a nih avangin mipui a biak takin thalai te lui lama intihlim tura kal te leh hnatlanga blanket suk te Kan uar fo avang hian kan fimkhur leh zual a pawimawh a ni. Tunlai kan hria a Mizoramah khua lum em em a, heng avang hian tlai lamah te inchiah dai tura chhungkua a kal te pawh an awm niin a lang a, tin zan lam thlengin Lawngtlai khawbul mai tuipui ferry hi Lawngtlai atanga minute nga vel leka thlen theih a ni a, kawng te a nuam em em tawh a ni. Chuvang chuan zan lamah te chhungkua kal te pawh an awm niin a lang a ni. Hengah hian kan zavaiin kan fimkhur a, kan awmna chin kan inhriat tlan zel hi a pawimawh a, naupang te phei chu puitling tel lovin tui chen tir hauh loh tur a ni. Vawiin lama social media an tarlan dan chuan nizana kal ten tuipui ferry hi a rum niin an sawi a. Pakhat phei chuan a rum ka hria a ka haw daih tiin a rawn tar lang nghe nghe a ni. Chuvang chuan mipuite i fimkhur zel teh ang u.